Conference kan kal dawn a tunah hian Zotlang petrol pump ah kan awm mek a ni. Motor chuanna a nia ka car ken tur a ni. Two wheeler keng ang kan ti tak na a motor remchang ta se ti hian motor ah thian te motor ah phei chho dawn a ni chhipphir ah kal dawn a tunah hian dar 11 vel bawr a ni a nghak khawm a ni. Tlawng kan thleng thla a tlawng lei kha a ni a. Bus hi kan hnungah a mi ka pu. Awle hei mat nei ni lovin tlawng lei a ni ah hi he lam khi lui hnar lampang a ni khi u lawk an phu sup sup mai cứ lam khu lui mawng lampang a nia heng ho pawh conference kal tur vek an ni. Pangengan chawhmeh lei a. Awle hei Haulawng kan lut ta eh Haulawng khua lut ta a lai khu lam thuam thum a ni kan thleng tep tawh lam thuam thum Haulawng lam thuam thum tih kha a nia kan driver hi pu hruai te a nia hei an kan passenger pakhat hi rui reng a ngawi ngawi reng a buai thlak. Thingpui dawr nih hmel khawp mai a thingpui dawrah hian kan chawl dawn nih hmel khawp mai. Hei mi kan chawl dawn. Tihian sachek sachek ve ve. Tihian Haulawng ah thingpui in phawt dawn a ni. Kan group president erawh chu motor saw rui a thu reng mai. Awle hei ti hian hau lawngah thingpui kan in a an kal leh dawn a ni hei. Hei kan chhuak leh tawh dawn a ni a lawng atangin. Chhipphir leh Haulawng inkar kan tlan mek a ni tunah hian hei zau ve khawp mai kawng a mam em a a nuam phian mai hei Chhipphir thleng tur hian km 15 vel kan la nei a ni tunah hian. Awle hei van valui kan thleng thla dawn tawh a hei rung te kam vel te pawh ang an ti a ni hei van valui kan thleng thla anga lam chuan chho zawng in an tla tawh dawn a ni. Hei kan driver in a khalh char char a tihian a van bul ka thawn a hei kan group president pu Chhuanmawia a ni hmaah khan a thu a eh motor. Motor hi zo vak lo a car chak kangah chuan khat a rui a kaw puar a tunah tak chuanin ni hawi chi te kha han kheh tir a a harh ve ta a nui ve thei car a chuan vang a ni motor chak kang deuh chuan a zo thlawt lo maw kal tur ka car a kal teh thut avangin a zo lo a ni tihian hei van tur kan thleng thla dawn hnai ta pali chauh kan nia hei pu kim pu tlan kima chi thar. Branch a nia mahse Vaisam group yma hruaitu an nia group hruaitu nihna angin group angin an kal a hei hi Vanram bridge a ni hei hi siam a nih chu aw hei lei kan tlan ta van va lui kan tlan ta chu chu van ta tui. Van tawng khawh Van tawng khawh thla Van tawng khawh thla Lui maw lo khan ni Hei pu biak tluang a deuh te lai an lo chawl a an tlan pel dawn a ni Hian van valley a ni meng chu van tawng khawh thla mawng a ni Lamah khian van tawng khawh thla chu a awm a ni. Enzawl lamah khan Khawnge Vantawng a thlam kha? Vantawng a thlam khi khilai khi aw Vantawng a thlam khilai khi Vantawng a thlam a nia. Line zin ram te khan thiar dawn ni hmel ni. Vantawng Hei Vantawng lui chu nia inbual haw te pawh kan tum leh haw lamah chuan. Hei bualpui vi an lut tan ta hei an dai pawnah thing an lo phun a an nuam khawp mai hian bualpui vi kan thleng ta a ni kan la dai la ngai loh kan la fan ngai loh ram kha sub headquarter yma conference zarah tunah hian kan thleng zel a ni aw hei bualpui vi in hmasa ber tan an lut ta chu nia rickshaw te pawh a awm a ni hi. Pula lian thang a in. Pula lian thang a in a ni. He thing pawh an inchhek khawl tha e. Hei pipe te pawh. Hei mi to pu chama hei mi ta tur in hi. Hi an va ngah ni ve aw. Ti pipe khan ta ni. Vi kha ti pump ho ta tur ni. Bualpui vi ta tur a ni. Pipe pawh hei tam. Pipe pawh tam mai hei. Pump tawh dawn ni. Vai sam ti thar ang tho. Vai sam leh ti thar ang tho in solar pump an ti ve mek a lo nih hi. Aw hma chuan tuin lo harsa sintex te pawh an nei ve a tiang vel chuan hei tawp te khan an lo harsa ve em em a tui hi conference pawh thleng ngam lo an ni tui vangin ah an in ang khat reng a ni Mizoram hi tui harsatna tam tak a lo ni. Ani an lo sa a. Kan buaipui vi chu kan hmu ve ta a ni ti hian nula chiah lo te pawh an tel ta nula dak in a min aw eng puat mai a engzah chuan buaipui vi khawp mai hei kan group president hi new Haulawng chu aw Pudina pawh saw lai sawn a awm a ni aw separate quarter lamah hruai duh thin Pudina pawh saw lai sawn a awm a ni aw Pudina pawh kan hmu ta hei bualpui viak an hmu thei tawk a ni lungleh kan hmu thei lo a bualpui viak an hmu ta a ni helai hi bualpui vian branch president a ni a. A nuam khawp mai bualpui hi Vaisam te aw hei bualpui viak an chawl a saw lam tlang te saw saw in a awm a a nuam khawp mai bualpui vi hi helai kan chawl a lai inah hian nuam khawp mai an assistant secretary vanva group yma an assistant secretary in a ni a nuam khawp mai. Bualpui vi hi in inzai nge ni aw tam hmel riau mai hei. Khulai khu hla riau mai a khaw tirh lampang kha a ni khu khu tan lampang kha khu eng biakin nge pawh a hriat chuang lo va baptist biakin ni duh hmel riau umm Mizoram baptist biakin a ni a khu khu khu. Thenzawl kha umm ni e he lam te pawh in awm a nuam khawp mai a bualpui vi hi ka rin aiin lo nuam daih mai hei. Inen zat ching lam pawh ka hre chuang lo a mahse an tlem vak lo ang nuam khawp mai. Bualpui vi la hmu lo tam tak in awm ve ka ring a keipawh ka vekhat kalna a ni a hian bualpui vi kha youtube channel kal tangin in lo hmu ve tihna a ni mai sin thei te leh kal thei tan chuan va kal ve ula va tlawh ula nuam khawp mai hei an khawthleng pawh a rem nuam khawp mai Thenzawl atanga penin km 15 vel bawr a ni. Aw hei chhipphir an lut ta umm hei chhipphir an lut ta e Saphet quarter conference 2023 March ni 29 thlen kim ni a ni a tunah hian chhipphir khua kan lut ta a ni ropui khawp ropui khawp mai hei pu hruai te a he ho in kan kal a. Kawng te chhe khawp mai a mnf sawrkar kawng a ni kan chuanpui pa pakhat kan kah deuh tlat he lamah maw he lamah hian ni a hnuaiah hian mi a hnuaiah aw a hnuaiah kan thlang ta chhipphir khawpui kan thleng ta kan la hmu ngai lo kan la fan ngai lo kan la dai ngai lo sub headquarter yma zarah chhipphir khawpui kan lut ta aw Pathian thuaina zarah khu chhipphir chhipphir khawpui kan lut ta aw chhip khawpui a phir kan la thleng lo deuh. Hi lai khi chhip phir hming putu nia phir lai tak khi vawk pawh tal tur ngek tan thlen in ah ei phang em tih vel hin kan kal hi kan hlim khawp mai dar 11 leh minute 40 vel kan chhuak a dar 3 leh minute 40 vel kan thleng a lo hla vak lo a ni. Kawng te chhe zawk em mai a eng te pawh chu dai fem kawng ni awm tak a nia amaherawhchu hei khaw chhung kawng chu a ni tho a helai hi chhip phir hming putu a ni hei kawng phir aw lam thum thum ang deuh a ni hi chhip phir bus. Helai kan thleng ta a chhip phir chu hei pandal ta a ni tunah hian in report lawk ula maw in report chungin nangman motor hi helaiah hian in chhuah hmana turin an lo kawh hmuh mai ang cheu. Awle awle report lawk dawn a ni tunah hian awle hei kan in report dawn a counter ah. Hian hei hi kan pandal tur chu ni Saphet quarter conference pandal tur a ni. Taxi kan thleng a helai atang hian thlen in siam chawp dawn a ni taxi atang hian. bag te an lo ah sak a nuam khawp mai vawi chhang te an fel khawp mai damdawi in compound chhungah meiziuk phal a ni lo ilo inziak kuau mai hei hei hi chhipphir damdawi in a ni a. Health center a ni. Damdawiin pawh nei tha khawp mai chhipphir ah hian damdawiin vengah kan thleng a saw lamah sawn kan thlen a ni ta a hei hi chhipphir United Pentecostals Pastor Quarter Chhipphir bial a ni a U P C Pastor Quarter a ni. Biakin pahnih awm a ang biakin nge kan la hre chiah lo a a then lo ang helai biakin rawn lang khi the salvation army biakin a ni chhipphir salvation army biakin a nih hi chuan sawn biakin awm leh ang biakin nge ka hre chiah lo a a thleng lo a. Lai tlang khian ih R_M_S_A school a awm a nuam hmel khawp mai a han lawn leh tur chuan buaithlak a chin awm a helai chhipphir ah nula chhipphir nula an hlau tlat mai khi mami high school ni em aw high school helai hi high school an lo ni chiang a ni hei huan ram pawh nei tha khawp mai high school hmeichhe hi lai hian a inziak a lai hi inziak reng alawm kan la sawi sual emaw kan tih reng lai khan kan lo sawi sual lo a ni. Phe deuh hlek a aw government chhipphir hei ah sikul chhipphir tih mai a ni. A saw nuam a ti khawp mai aw kan group president pawh nuam a ti an nu hre chang tawh lo reng reng a ni helai kudam an awm tia chu kudam chu kan pan deuh ber a ni a chaw duh a chaw duh tih takah kudam kan pan mek aw buhfai buhfai tam na lampang kan pan mek a ni tunah hian aw. Eng nge sub headquarter conference chhung hian buhfai hniang hnah dawn tih kha kudam lamah en kan tum a ni tunah hian group ai awm min tir a aw saw mangkhawng an theu hut de mangkhawng an theu kan zoom ange sazu en tum nasa ve khawp mai mangkhawng chu hlai hle mai a tawh saw chhip phir khua a ni ta a khi mitlang pahnih in bawk phir deuh khi chhip phir hming put tu ni awm taka rin a ni. Chhipphir khua a lo nuam khawp mai hei khawthleng a rem a nuam khawp mai la kal lo tan te pawh zin vei vah nan nuam khawp mai han thla ler deuh tih mai loh ah chuan. Aw hei hi chhipphir middle school hei office hi thar a ni a kumin February 24 vel bawrah an luah thar chauh Sak zawh chauh kha lo nih hmel a ni hei la thar tha khawp mai khu khu primary sikul a nih hmel an la chiang chiah lo kudam kha kan thleng thei ta chiah lo saw mi tlang tawp ah sawn kan thleng peih ta lo a ni hal tura buhfai chu tel cham lo tura ka ngai tawp. Sawpthawt khaw tawh hruaitu ten vai sam group kan feh min tih kan thleng peih lo a ni zawng tah pawh saw hmunpui an siam mai thar pa ang mai zing tet in an ching ngai in te hi a fel kan kan group president in nupa holi hun hman nan tha khawp mai a ti lai hi primary school ni ngei tur ah khan ngai a engmah a school hming ziah leh tih chu a awm lem lo a a ziak awm ber chu tui thianghlim. Malaria ti bo rawh tih ringawt saw a lo ziak a primary school ni turah khan an ngai tawp mai a ni. Khulai khu Baptist Church of Mizoram biakin a ni Chhipphir Baptist biakin a nih chu khi lampang khi kan hriat dan hi tlang veng tawp mai a ni a veng tlang veng hei helai hi kudam a lang a saw kudam a thar tha khawp mai buhfai pawh tam thawk an nei saw a thar dan saw khan an zum an han zum hnai deuh anga buhfai kan en ang helai a awm conference lai kan ta dawn em conference chhung aw saw vai pahnih an awm a an tam thawk an awm e saw saw kudam kudam pawh a thar tha khawp mai vai pahnih an pu chhuak mek a nih saw. Helai hi kan thlenna tur min siam sak tu counter thi kha a ni ta a hei mawng a lo awm a rah that deuh leh nghal a sava tlan nasa thin tuk an tia tunah chuan a tlan tawh lo a ni saw lai par pawl saw kan hrelo a eng par nge a nih a hna leh a kungah hian nim patia nim pata ang khawp mai a mahse a par saw pawl tlat mai a saw nalh reuh lutuk a hmunah phei chuan. Eng par nge a hriat chuan comment na lamah ka hrilh dawn a ni aw.